Ole subscriber te le viewers te chi bai le vek bule he voi ni a zan ina go san ting an ti na mun tu amun ma en fel le atong tu te tai mun a thom tha chin te juk zo chen na hun an juk ma kan juk kala ni a he le le ta ni a nuam khop mai tai mun hi mual cheng le let warwa kan ti sang atam na mun puwan ate ho pa han kal to na mun kha ni a tuna hian an thom siat na lai tak mun min ko hua chulai mun a chong han kal do na ni a helai mun a hian thom an siat dan tang pui chu solai dewa sonin solai dewa son kham oma tai mun a chon puji nga kan ti mai a sumi ta chuan thom an thina tai khat ka vai thang kam anon phun thabul bu anon ti thamol malama se mihring hmuh tur a awm lawa ti chuan anau pawh sawn le le ta hian na ka thawk mol mola ti chungah chuanin zingkar ani a tuna kan kal chhouna kawngah hianin a rawn zai thla a ti mi pakhat ni awm tak hi chuan a hla sak pawh ka hra fiah khawp mai a tia tah chuanin kan en chenga tu ma ron kal tur hmuh tur an awm bawk si lo mak chu ka ti ve khawp mai ti a khi ti lai hian si a awm a si hi chu kan thleng pha thei chiah lo hmun awi ani ram chi ani a kelai si pawh ki le nget lu tuk ani a an tia chu a ron min ru dan ti chuan chu mi si ta chu a chhil bo ta an tia chu mi si khian huai nei aniang an tia chu an thawm siat te pawh chu khilai si khi chen chil tu om dewa an ngai ani a mihring ti thai zawng te le ti buai zawng chuanin engmah an hrengai lo a an siat dan tlang pui chu tong ri kan ti te le patling zai ri kan tiang kha ni a chuan tuna poyan ram an riak mek a ni zan pawh khan phone a zai play ni awm tak hi kan sia ma sela khan beng khona engmah hmuh tur le chiang taka hriat tur a awm thin lo an tia chung chu ni a helai mun hi chu engamani awm chu a awm ve ni ngai tur ani ma chau thla khawp mai lungdar atangin kilometer som ni vel ani a chu kan zuk kal ani a za ina hian keimah in ka nge ka ni dawn ala hrialova thian pa nen pawh kan ni mai thei a tuna chung ka nau min kalpui a chuan live ka chak khawp mai a ma sela live tur chuan subscriber a kala phachi alowa chu tran min lo lak pui sau turin kan ngen cheu ni khilai kan mu thiam em chang el hei tai hian chang el a oma khi mi chak ruam min hek ni awm tak thim mau karami kan hmuem o helai khi mi thim bik tlang chi ba mi tak khi si awm na chu ni a si khi al awm na mun ki le nge tha tak ni si khi vai le khada ron min ringa ta si khi aron chil ve kan ti a thingti thil mak ve tak chu ni a chuan helai hmunah hian mual cheng khopa in lo a nei thina tun hma deuh khan YouTube channel pakhada pawh chu pa chan chin chu aron share to a chuanin savom a uma chuan a hnuah chu ala si zawl te chuanin khata savom mi uma pawh khanin savom chungah khan kan chung an nga lawm ten ti a chung chu ni a helai mun hi a rak ve viau ni awm tak ani la si kan ti te le si huai kan ti ten awm mun khuarnan an hmang a mun chu ti thei tur ani a chu vo in ni a kan kal ani a mun tak khi a pik em awangin han chho lu thei dawn lawa zan ina chuan hei tai thla ma awma helai bor atang hianin kan hen ting tur a ngai ta ila ram riak te pon hore manga are viau tura kan ngaia chin lok khanin a nei tu te ti mai la kulaya a tong tu te kan han kom ani a
chung mi te pawh chuanin an phal khawp mai tlai hmun hi a hmun ma pawh a thu bangai lem lo an ti a chu wang chuanin zat in chu kan zu kal leh dawn ani a ni sa khawp mai a leilet tlai hmun hi varva leilet kha ni a la kual thu thu nge somi thlam saw ni a an rian a thin chu ta tang sawnin thawm an hrena sa khawp mai thina tuna kan omna lamah hian an tha thina helai hi kawng chuk thla ni a phun rimul mul ri te tin zai ri te kha an tha thina ni a atak hmuh tur awm si lo ani a chinah khan thlamah te sawng kan rawn lut a an mahni pawn lo fe a kan an zawt chianga an thil tawn dan te soichhawn hi ka thiam lo khawp a thil an tawn dan hi thin a tawngkam hi ka thiam lo a tah sawnin an fapa sawn zingah hna ka thawk a ti leiletah sawn tuna ka awmna hei hemi kawng chuk thla ah hianin a rawn zai thla a ala sak pawh ka hre vek a mahsela tumah hmuh tur an awm lo a hmunah te pawh han en fiah a tumah mihring hmuh tur an awm lo a ti a chung vel chu ni a zan inah hian an finfiah dawn ani